Vawiin chu LEIPUI chuktuah huan evalut duk ango chum he lak tu ṭlaw mem enila hei hi beloi triak ani a hei beloi triak hei hi an ling ani a hei an tur triak lo ma chuan hei beloi hei hi bin ani a hei zam na ngul tur ani chuan hei khanghu triak ani a chuan hei hi a zik khanghu zik ani chuan he tamah hian bin a awm a a zam na ngul tur awm bawk ani chuan hei hi beloi triak ani hei hi dawl bal ani hei hi bal a ei thei ani nei Vawiin hi khual lo zing leh chuai mai a chhum lo zing a hawi kual zuaih anga a few moments later hei hi chum he awm ang chu ani hei an ling ani a an ling emaw zat a lo awm a chuan Maian changkarah te a lo awm ani Maian leh beloi leh an ling chuan hei hi purun var no ani in chum he bawm a purun var han ching ve tawp mai ula leia khanin kum khat vel hnu chuan ting khan lo awm ve siau mai dawn ani in dah rei le tam ani mai hei Maian hi tam takin in sik hlum ṭhin a hei Maian si dan ani a hei hi a hnah thumna velah hian si tur ani tam takin Maian ka sik hlum an tih hi chuanin an hrui an lo pal chah avang te a kung an lo rah avang te ani ṭhin a tin a zik no la loin a hnah chauh lak te pawh hi awm ṭhin ani chuan hei Maian si dan ani kan channel min lo thlir sak avangin kan hlawm em em ani